Khawngaihna avanga MMCY te amah pawlna hun tha tak mai min pe lehtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Inza chungah Thlarau Thianghlim inpuanna vawiinah hian a tharin lo thleng leh ngei rawh se. Le hei duhsakna hun ka changa ka lawm khawp mai a. Chuan thusawi tur chungchangah eng lampang hawi zawng nge sawi la aw thang tih kha rilru a awm a. Marawh chu Rangoon ka zin thlak tum khan duhsakna min chantir a, hun kha hman a remchan tak lo vangin khatah khan kan secretary-in kan kumpuan bawh zuina lampang hi rawn sawi thei la ti a, marawh chu hun kha kan hmang remchang thei ta lo va. Kar hmasa khan mi paliin kan kumpuan bawh zuina hawi zawngin tawngtai chungchang kha kan sawi a, kan inbuatsaihna tha bawk a, kan tawngtai tha anih ka ring a, kan thusawi a nung khawp mai a, Pathianin mal a sawm reng ka hria a. Tin, heng hi keimahnia kan lo ti thang lo deuh hlek anih pawhin keimahni zingah a nia, heng hi thlarau lama hma kan sawnna tur leh rawngbawlna kawngah te keimahni mimal nun hrim hrimah pawh ni sela kan inzir chhohna kan hmasawnna tur a nih avangin heng hi kan tih hlawhtlin theih zel pawh a tha a, kha khan hmasa te pawh kan hmang thei hlawm a, a lawmawm ka ti khawp mai a. Tin, heng hun ruat kan han chan hian kan sawi chhuah lam kha chu Pathian kuta awm ni sela Pathian ina mal a sawm dan tur kha kan hre sa thei lo va. Keimahni lam hrim hrimah heng chanvo te kan han neih ia kan han inbuatsaih hian kan sawi chhuah hmain keimahnia hlawkna kan nei teuh tawh a ni hei hi tih a tha em em a. Kan inbuatsaih khan thil tam tak kan zir chhuak tawh a, min kan sawi an hriat hmain kha kha a hlawk tawh hrim hrim a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tin, Pathian thu ah phei hi chuan sawi thiam leh thiam loh hi pawimawh viau mah sela, Pathianin a mal a sawm hi a pawimawh ber a, chutah chuan tawngtaina nena kan inhlan hi chuan Pathianin mal min sawm zel a ni tih kha kan tarlang hmasa duh a, kar hmasa lamah hun tha takin kan hmang thei hlawm kha a lawmawm ka ti khawp mai tih kha thuhma tawi ten kan sawi hmasa duh a, vawiinah pawh hian khami chhunzawm khan kan kum puan a ni bawk a, tawngtai chungchang kan sawi chhunzawm dawn a ni tih kha kan tarlang hmasa a ni. Le kan innghahna tur Bible kan chhiar nge? Jakob-a lehkha thawn bung ngana chang 16 atanga 18 zo thlengin ka chhiar ang. Chang 16na kha a bulah ka chhiar lo anga hetah para thar atang hian ka chhiar ang. Jakob-a bunga chang 16na atanga 18na zo thlengin mifel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin. Eliza chu keimahni nungchang ang pu mihring bawk a ni a, Ani chu ruah sur loh nan thahnem ngai takin a tawngtai a, tin kum thum leh thlaruk chhung zawng lei chungah ruah a sur ta lo va. Tin a tawngtai leh a vanin ruah a sur tir a, leiin a rah te a rawn chhuah tir ta a. Thu thianghlim kan chhiar Lalpana tharin mal min sawm sak leh rawh se. Le tawngtai chungchang kan sawi dawn a. A hmasa berin tawngtai tih hi kan hriat fiah dan ang lo mai thei a. Tam tak chuan thil dil ngawr ngawr ang chi hi tawngtai ah kan ngai thin a. A bikin kawl tawngah phei chuan suh tang tih kha nia dil lam hi a kawk deuh sa bik tlat ang hian a awm a ni. Amaherawhchu chu tawngtai kan tih hian dilna chauh hi a kawk chuang lo va. Pathian nena kan inpawlna tawngtai kan tih hi a bulpui ber chu Pathian nena kan inpawlna a ni a. Tichuan, kan duhna tih hlawhtlina a awm theihna tura kan dilna Pathiana kan thlen kha tawngtai ni tho mah sela, chu chu tawngtaina tum ber a ni lova, tawngtaiin a tum ni zawk mah awm a lang chu Pathian duhna keimahnia tih hlawhtlina awm theihna tura mahni inhlan pumhlumna hi tawngtaina in a kawh tum hi a ang mah zawk ka ti a. Lal Isua tawngtaina te pawh kha ngaihtuah ila, a duhna te chu thlen ve ngei mai a, amaherawhchu chu a tawp kharna a hman chu nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Pathian thu thua engkim rawn thleng tura amah a inhlan pumhlum theihna kha tawngtaina chuan kha kha a pawimawh lai ber a nih hmel zawk a. Le engpawh ni sela tawngtai kan tih hi Pathian leh ringtute inpawlna a ni tih kha a khaikhawmna atana ni mai sela. Tichuan. Engvangin nge kan tawngtai ang ti ta ila? Kan tawngtai chhan tur chu thil tam tak a awm ang a, chung zingah chuan tuna kan chhiar a lo lang nghal kha enge tih chuan mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin a ni a ti. Kan tawngtaina chhan tur chu kan tawngtaina hian thil nasa tak a ti thin a, thil ropui tak a ti thin a, thil tih theihna tawngtaina hian a awm tlat avangin kan tawngtai a ni. Kan tawngtaina hian thil nasa tak a ti thin. Mi fel tawngtaina tih avangin kan tel ve loh turah pawh kan lo inngai palh mai thei a. Mahse, hei kan sawi lan fo thin angin Korin lehkhathawn pakhatna bung khat chang sawmthumah khan, Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna a siam a ni, felna te, thianghlimna te, tlanna te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se ti a. Isua chu kan tan felna a nih avangin mi fela chhiar kan ni a Krista ah chuan. Chuvangin keini lam felna, mihring tehna atanga mi aia kan chung chuanna emaw, kan fel bikna emaw lam kha Pathianin teh nan min hman sak lova, Fapa Isua Krista ah mi fela min puan tawh avangin chutianga mi fela a puan te tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin a ni tih kha a sawi tum zawk a ni a. Le mi fel kan nihna kha Krista ah a ni a, chu mi fel nihna chang tawh te tawngtaina chuan thil nasa tak a tih thin avangin tawngtai hi kan hmang thin a ni. Pakhatna chuan lehkha kha tlemin kan sawi belh leh lawk ang e. A hnuai kan chhiar thlak khan Eliza chungchang a rawn lang ta a, Eliza chu keimahni ang ve bawk mihring pangngai a ni a ti. Jakob-a hian kan hriat sual a hlauh em em avangin Eliza chungchang a rawn sawi ta a. Eliza pawh mihring ve bawk a ni e, mi fel tawngtaina in thil nasa tak a ti thin kan tih avang khan mahni fel loah in lo inngai palh ange, keini chu kan ni ve lo in lo ti palh ange, Eliza pawh kha keimahni ang ve bawk a nia tiin a rawn sawi fiah ta a. Eliza chungchang kan chhiar chuan Bible-ah hian Thil ropui tak tak, thil mak tak tak Pathian a tihtir a, amaherawh chu mi famkim a ni bik lo va. Hetah Baal puithiam Zali sawmnga rual te nena an han in el a, Karmel tlangah thil tih theihna ropui tak mai a tawngtaina hmanga lo lang chhuak te han ngaihtuah kha chuan a ropui lutuk a ni Eliza kha. Mahse, kha chanchin kha Lalnu Jezebel-in a lo hria a. Eliza hi vawiinah hian ka that dawn a ni a tih chuan hlau lutukin Jezebeli hlau, hmeichhe pakhat hlau khan a tlan chhe leh a tlan bo leh ta kha nia chu a famkim bik loh zia kha maw thil ropui tak Pathian a tihsak pawhin tih ang mai kha lo ni ve tho a ni. Chu chu Jakob-a pawh khan a rawn sawi ta a, Eliza pawh keimahni ang ve bawk hi a ni, mahse thahnem ngai taka tawngtai chuan Kum thum leh chanve chhung lai mai kha ruah sur lo mai a, a tawngtai Pathianin ruah a sur tir leh mai a, chuvain ringtute tawngtaina hian thil nasa tak a ti thin a ni tiin a rawn sawi a. Chuvangin kan tawngtaina chhan chu kan tawngtaina hian thil a tih theih vangin ringtute kan tawngtai a ni tih kha ni sela. Tichuan pakhat leh ah chuan rawngbawlna chungchangah Rawngbawlna hi kan nei zau viau thei lo a ni maithei a, langsar takin rawng kan bawl thei ve lo a ni maithei a, amaherawh chu tawngtaina hmangin kan awmna hmun apiangah rawng kan bawl thei a ni. Tuma dan thei loh rawngbawlna chu tawngtaina hi a ni. Thil dang hi chu lang lam thil phei hi chu a dan thei em em. Sum leh pai rawngbawlna te pawh hi thil hlu em em a ni a, amaherawh chu chu pawh chu a dan thei tho a ni. Tehkhin nan a in rawngbawlna Cheng heti zat hian ka lo tel ve nge va ti ila, an lo lak duh lova an lo phal loh chuan kan tel thei lo kha ni mai a ni. Amaherawh chu kan tawngtaina hi chu an dang thei lo reng reng. Khawi hmunah pawh awm ila kan tawngtai sak thei a ni. Mite tana malsawmna kan nih theihna te, rawngbawlna pawimawh tak kan neih theihna chu tawngtaina hi a nih tlat avangin ringtute chu kan tawngtai thin a ni tih kha ni sela. Tichuan kan thil tih engkimah hian Hlawhtlinna kan neih theihna turin Pathian kan ava kan tawngtai a tul thin. Rawngbawlnaah hian i tawngtai hi a pawimawh khawp mai a, Billy Graham-a hi khawvela rawngbawltu hlawhtling leh ropui a ni. Amaherawh chu an zawhna pakhat a chhan dan kha ngaihtuah a ti kal thui duh khawp mai a. Rawngbawlna hi tan tha leh tur ni ta la, Hetah a bul atanga tan leh tur ni ta la, i i rawng lo bawl tawh danah siam rem tul tih te nei em? Engtin nge Hmai lak ang, bul tan tha leh dawn ta la an ti a. A sawi chu, Rawngbawl hian ka kal chhuak tlem ang a, ka inbuatsaih tam ang a ti. A sawi tum chu, Tawngtaina in nasa takin Pathian ka au ang a, hun tam zawk ka hmang ang. A taka va bawl ai khan khami tan khan hun ka hmang tam zawk ang a ti. A chhan chu Pathian malsawmna hnuaiah loh chuan rawngbâwl hlawhtlinna kha a awm thei lo. Chuvangin Pathian nena an inkar kha a fel hmasak a, hlawhtlinna a neih theihna tura nasa taka tawngtai kha a pawimawh zawk a ni tih kha Billy Graham-in a hre chiang. Tawngtai hman lo khawpa rawngbâwl te pawh hi an awm a ni. Pathian nen ber hun an hmang dun hman tawh lo. Hetah rawngbâwlna zawnah a pawimawh em em a, a tha em em. Chutih rual chuan Pathianin amah nena kan len dun, amah nena kan inpawl hun kan hman hi min duhsak em em a, rawngbâwl hlawhtlinna atanah pawh hian tam zawka amah nen kan lo inkawm a, kan lo inbiak a, kan lo inpawl hnua rawngbâwlnaah kha chuan thil tih theihna ropui tak a lan chhuah thin zawk avangin a bâwl lam ringawt thahnem ngaih ai khan tawngtai kha ngaih pawimawh hmasak a tul a ni tiin Billy Graham-a chuan a lo sawi nghe nghe a ni. Tin, ti hian an ti a, ringtu chak lo ber pawh hi Pathian ke bulah thingthia a tawngtai lai chuan Setana hi a khur thin a ni an ti. Ringtu chak lo ber pawh hi Lal Isua hmaah, Pathian hmaah kunah tawngtaia kan awm lai chuan Pa bulah, Pathian bulah kan awm tlat avangin Setana hian min ngam lo. Pathian hnen ata kan kal chhuak, kan duh duh a kan khawsakna hmunah chuan min ngam em em ringtu ni mai la. Mahse Pathian bula kan awm lai nana na chuan Setana hi a khur thin a ni an ti a ni. Chuvangin kan chak lai ber, kan thil tih theih lai ber, kan hlut lai ber chu kan tawngtai hun hi a ni tih kha tah hian kan tarlang tel bawk duh a. Chutah chuan Lal Isua tawngkam kha a pawimawh khawp mai a. Chanchin tha Luka ziak bung 19 chang 46 ah khan Biakinn ah a va kal a, thil ten lo zuar a, pawisa thlengna te dawhkan an lo hung a, Lal Isuan a va hmu a, a thin a rim em em a, khang dawhkan te kha a nam thlu a, an thil zawrh sava te kha a thlawh chhuah tir a, tiang khan an ran thlun leh khung beh te kha a va um chhuak a, a va um darh a. Lal Isuan a sawi chu, Ka in chu tawngtaina in a ni sia, nangni erawh chuan suam hmang te pu ka insiam a ni a ti. Le, khatah khan kan zir tur a ni tur a ni. Korin lehkhathawn pakhatna ah chuan engtin nge kan hmuh tih chuan in taksa chu Pathian in a ti. Thlarau Thianghlim in Pathian in a ni. Chuvangin hei hi tawngtaina in a ni tur a ni. Pathian pawlna atana kan hmanna tur ber a ni. Mahse suam hmangte pukah maw Pathian duh lo zawng tihna atana kan duh duh a khawsakna atana kan lo hmanpui a, kan lei taksa. Mahse tawngtaina in a ni tur a ni, Pathian in chu tih kha hetah hian a lo lang a, a pawimawh hle a ni. Tih kha ni leh sela, tichuan kan tawngtai hian tikhan ka kal zur zur mai dawn a ni. Sermon a nih avangin hun rei tak han hman kha rem lova zirna ang chu ni se chuan thu pakhat hi han luh chilh deuh zel a chak awm a, amaherawh chu sermon a nih avangin ka kal hmanhmawh deuh mai ang a. Kan tawngtai hian Isua hmingin kan tawngtai thin a, engvangin nge Isua hminga kan tawngtai tih hi zawhna a awm thei a. A, Isua hminga kan tawngtai chhan chu amah Isua'n ka hmingin Pa hnenah dil ro a ti alawm. Chuvangin Isua hmingin kan tawngtai a ni kan ti ang a, a dik a ni. Amaherawh chu ka hmingin Pa hnenah dil ro u engvangin nge a tih tih kha a la awm leh zel thei a. Isua hminga kan tawngtai chhan ti hian tehkhin thu kan sawi ang a. Tum khat chu hlo tho mi tlangram khua pakhata awm mi rethei ve tak mai hi America President hnenah thil ngena tanpui dil turin a lo kal a, amaherawhchu ani tan President va hmuh dan kawng kha a awm lo a ni. President han hmuh dan tur kawng hi a awm lo hrim hrim a, mi hausa leh hetah zirna zawnah pawh mi sang pui pui lehkha thiam tak tak te pawhin an duh duhin an hmu thei lova America President chu amah in a phal te chin lo kha chu a hnenah hian an lut thei lo hrim hrim kha a nia. Ani thingtlang pa tan chuan tih ngaihna a awm lo a ni. Chutah chuan tih ngaihna hre lovin a thil beisei dil tum lah kha a pawimawh si a. Rilru ngui tak leh tih ngaihna hre lo a a awm reng laiin America President fapa kha a lo kal a, a banah a rawn kai a, a luhpui a tikhan a pa hnenah a hruai ta mai a. Tichuan America President hnen chu a thleng chu a ni ta mai a. Kawngah pawh khan gate tam tak leh vengtu tam tak an awm a, mahse President ber fapa in a rawn hruai luh a nih avangin tuman an dang lo. A luhpui tlang mai a ni. Tichuan a duhte sawiin President chuan a tih hlawhtlin sak ta a ni an ti. Le, keimahni lam theihna leh tlinna felna hmang hi chuan Pathian hi kan tawk thei dawn lo va, kan duhna thlen tur pawh hian keini lamah chuan dinchhuahpui tlak hi kan nei lo hrim hrim. Pa hmaah hian ding tlak kan awm lo reng reng a. Mahse, Fapa Isua Krista kal tlang zelin Isua hmingin kan dil a, chu chuan thil ropui tak a ti ta thin a ni. Keimahni hming hi dinpui tlak awm lova Pa hmah, chuvangin a Fapa Isua Krista hming zelin kan kal tlang tak kha a ni a, Isua hminga kan dil chhan tak kha. Engvan nge Isuan ka hmingin dil ro a tih tih chuan keimahni hming hi dinpui tlak awm lo, keimahni theihna hi Pa hnen thlenpui theih chi a ni lo. Chuvangin Isua hmingin kan dil a, chu chu Pa lawm tlak a lo tling thin a ni. Chu tak mai chu Philippi bunghnih chang sawm pakhatah khan hming zawng zawnga hming chung nung ber a pe a ti. Lal Isua hming hi hming zawng zawnga hming chung nung ber a nih avangin chu mi hminga kan dil te chu Pathianin min lo ngaihthlak sak a, min lo chhan sak thin a ni. Chuvangin Isua hmingin kan dil. Chutah chuan thil pakhat kan hriat atana tha awm ve chu kan lo hriat tawh sa tho pawh a niang a. Hei Unity kan tih leh Trinity kan tih hi a awm a. Heng pawmtute ngaihdan pawm dan hi a inang lo a ni. Unity ring pawl chuan Pa pawh kha Isua tho, Thlarau Thianghlim pawh kha Isua tho, amah kha a boruak a zirin a hun a zirin tikhan dinhmun dang dang a luah mai mai a ni. Amah Isua vek tho kha a ni, Pathian chu pakhat chauh a awm, pathum a ni lo tih kha an ni pawm dan chu a ni a, Unity ring pawl chuan hei UPC kan tih ang chi te maw? Chuvangin an tawngtainaah khan Isua hminga dil kan tih kha an ni chuan a tawp khar hi lo ngaithla thin ula, Isu i hmingin kan rawn dil e an ti zel ang. Avang chu amah a tho kha nih avangin Isu i hmingin kan rawn dil e an ti thin a ni. Mahse Trinity ring reng reng chuan Isu i hmingin kan ti ngai lo. I Fapa Isua Krista hming kan rawn dil e emaw, kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e emaw kan ti thin. Avang chu Pa hnenah kan tawngtai, Isua hmingin kan dil a ni Pa hnenah. A Isua kha kan dil lo. Pa zawk a ni kan dil chu. Isua hmingin kan dil. Kha kha kan hriat hran a chang a, hei thenkhat a keimahni zingah pawhin a awm palh ve zauh thei a, Isu i hmingin kan rawn dil e tih ang chi hi a awm ve thin a ni tawngtai hian a va sual viau tih theih chu a ni lovang a, amaherawhchu chu Trinity ring tan chuan kan tawngtaina hi Pa hnenah kan tawngtai a ni, Fapa hnenah a ni lo. Lal Isua pawhin ka hmingin Pa hnenah in dil a ti maw? Pa hnenah zel a ni kan dil ni. Chuvangin Isu i hmingin kan ti ngai lova, Pa zawk kan dil avangin i Fapa Isua Krista hmingin emaw, kan Lalpa Isua Krista hmingin emaw, Isua Krista hmingin tih maiin emaw kan dil thin a ni tih kha Isua hminga kan dil dan chungchanga hriatzauna ang pawhin ni sela kha kha kan sawi lang tel hram duh a. Le, kan tawngtai hian Pathianin tul a tihna hmunah chuan Eng ang pawhin tawngtai ila, Pathian hnen hi a thleng vek a, thlarauva tawngtai kha i a pawimawh lai ber chu a ni a. Chutah chuan i keimahni lamah kan inbuatsaih ve theihna tur thil erawh chu a awm a, kan tawngtai kan hriat tur thil te te hi a awm a. Kan sawi zau hman lo vang a, tihian a thupui teh chauh hi kan sawi ang a. Pakhatna chuan kan tawngtai hian tih tak zetna hi a pawimawh khawp mai. Tih tak zetna tel lo hian tawngtai ve mai mai hi a awm thei a ni. Thenkhat phei chu i mut dawnah tawngtai lo a han mut em chu kan ngaih a tha lo a, a mu thlu chung deuh ti tih te pawhin kan tawngtai maw? Kan kan tawngtaina hi tih takna hi a tel tawh lo hrim hrim, ngaihthatna mai mai a ni tawh a. Keimahni lamah tawngtai lo a han mut em kha chu kan ngaih a tha lo a, kan rilru nuam lo a, kan ti ve mai mai a, tih ve mai mai a ni tawh kha kha chu. Pathian kan pawl viau pawh a ni lo. Keimahni ngaihthatna tawk chauh a ni. Khang kha awm thei a, chaw ei dawn tawngtai ah te pawh ni se la maw? Tichuan hei inkhawm kal a kan han thut chiah a kan tawngtai ang chi leh banah kan tin dawn a kan tawngtai ang chi ah te pawh hian tih takna tel lem lo tih ve mai mai ngai a neih tih dan phung pangngai a neih hi a awm thei a ni. Amaherawhchu kan tawngtai hian tih tak zetna hi Pathian a ngai pawimawh khawp mai a. Kan chham thiam leh thiam loh kha pawimawh ber lo va, tawngtai thiam lo hi chu kan awm lo va, amaherawh chu mipui hmaah hian min thiam lo min tiang tih hlauhna avanga kei chu ka tawngtai thiam ve lo tih ang te hi a awm thin a, amaherawh chu ringtu kan nih chuan kan tawngtai thin a ni. Mi inthiam min tih loh kha kan hlauh vang mai mai a nia, kan tawngtai pawimawh zawk chu tih takzetna kha a pawimawh em em a ni. Hetah Psalm 45 chang riatna khan engtin nge kan hmuh tih chuan Lalpa chuan a kotu zawng zawng te chu a chhang thin a, tih tak zeta amah kotu apiang te chu a ti kher kher a ni. Tih tak zeta amah kotu apiang Pathian a chhang thin a ti. Chuvan tih tak zetna hi a pawimawh. Le ti khan ni leh mai sela, beidawn loh te pawh hi a pawimawh a, kan tawngtai hian kan thil dil hi kan hmu nghal vek lem lo. Luka bung sawm pakhatah te, Luka bung sawm pariatah te beidawng lova tawngtai tur kan nihzia min tarlan sak. Lo chhiar tawh mai ula kha kha chu Luka bung 11 leh bung 18 ah khan Isuan beidawng lova tawngtai tur kan nih zia min tarlan sakna a awm a. Tichuan tuna kan chhiar lan tak Jakob-a bung nga chang 70 nah khan thahnem ngai takin a tawngtai a tih te a awm leh kher kher a, Eliza kha thahnem ngaihna te pawh hi tawngtai nan a pawimawh em em a ni. Le vawiinah MMCY ten kumin kum puan thupui atana kan neih chu tawngtai uar kum tih a ni a. Kan incho duhna ber chu enge tih chuan he kum puan bawh zui nan hian enge ka tih ve dawn tih hi vawiinah kan incho duhna lai ber chu a ni. Kan tawngtaina hian thil a ti thei a ni tih hre reng chungin kan inthlahdah em em zel thei a, hun kan pe duh lo thei a. Hun kal tawh zawng zawngah khan tawngtai hi kan lo ngai pawimawh viau lo a ni thei a. Amaherawh chu kuminah tawngtai uar kum tiin MMCY hian he kum puanah kan nei a. Hemi bawhzuina atan tal hian pakhat talah hma kan sawnpui dawn em? Engtin nge kan tih dawn tih hi chutiang ni lem loa thupuiah lehkha ah emaw kan tar ringawt anga thupuiah kan nei ringawt anga keimahnia rah chhuah chuang si lo hian a awm ang tih hi a hlauhawm a. Chuvan kan kum puan bawhzui nan hian tawngtai kawngah eng angin nge hma ka lak dawn? Hmasawnna pakhat tal ka neih phah dawn em? tih hi in enfiah nan hmang ila, hmasawn turin thil pakhat tal kumpuan tih hlawhtlin nan keimahnia tih tum nei ta ila, chuvan chuti chuan kan kumpuan hi a hlawhtling dawn a ni. A hranpa taka Pathian pawl nan hun kum tangah ka lo la serh hrang thei lo nih pawhin kuminah chuan Ka hmang rei thei lo ni maithei, minute hnih chauh pawh ni rawh se. A hranpa takin chaw ei hma, mut dawn tawngtai, zing tawngtai, thawhhlim tawngtai ni lo. A hranpa takin minute hnih chauh tal pawh hi tawngtai nan hmang ta ila, hma kan sawn a lo ni a, kan kumpuan bawhzuina atana tihhlawhtlin kan nei a lo ni a, keimahni ringtu nunah pawh ke penna thar kan lo nei a lo ni a, chu chuan chakna thar min siamsak zel ang a, Tawngtai thil tih theihna pawh hi kan hmang tam telh telh ang a, kan nun hian a takin chu chu a tawng fiah dawn a ni. Chuvangin tawngtai hi inthlah dah thei kan ni lo va, kan hlut lai ber chu Pa nena kan awm tlan lai, kan tawngtai lai hi a ni a. Kan thil tih theihna sang ber chu tawngtaina hmangin a ni a, kan rawngbâwl theihna kawng tha ber chu tawngtaina zel hi a ni a. Kan tawngtaina hmang hian thil ropui tak Pathianin min tihsak a duh a ni tih hriain tawngtaina kawngah hian Thahnem ngai takin ke penin hma i la thar zel ang u hmiang tiin vawnah kan insawm a ni e. Thu thianghlim kan sawi Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.